Tunah hian Thingsaiah kan awm mek a, ka bulah hianin Pu S Muanvela helaia VLTF Chairman hi kan kawm lawk dawn a ni. A hmasain ka pu tun lockdown chhung hianin VLTF te hmalakna min hrilh thei nge? Aw, hrilh thei e. Hei lockdown chhungah hianin lockdown a nih phat Hma deuh hlek atang pawh khanin ih kan inbuatsaihna hi a kal ve reng tawh a, chumi hnuah lockdown a nih hianin inkuahkhirh mai nat takin buatsaih a ni a, khawchhungah hianin committee ih sorkar ruahman ang taka dinin hma lak a ni a, yma te hi kan kut ke ber niin theih tawpin. Hma an la a, a tul apiangah an tlan kual a, an tei kual a, tin khawchhungah pawh pawn chhuak lo tura inzirtirin kan inchhuahphurh na viau a ni. A nih chuanin hemi lockdown chhungin khawchhungah harsatna tawk an awm em? Chhiat tawk tiang te an awm em? Aw, lockdown chhung hianin chhiat tawk kum sawmriat leh panga mi kan nei a. Chutah chuanin Central yma inkaihhruaina angin zanah OB leh mi tlemte in tlaivar pui a ni a, a bakah a vuinaah pawh mipuiin a zui lovin motor-in thut thei a ni a. Yma duh dan ang takin mipui pawhin khawngaihin hmangaihin lainat hle mah ila kan team lo a ni. A nih chuanin home quarantine te hi an awm ve ang. Home quarantine ah hian mi pahnih kan nei a, quarantine pangngai ah hianin 30 kan nei bawk a, tin centre hi hmun thumah kan siam a, PWD ID ah leh Government High Sikul ah leh Forest Rest ho ah kan nei a ni a building hi. Tah chuanin tha taka khung niin Chawpetute nen an inkar pawh thiam hlaiin fel taka ruahmanna nen buatsaih a ni. Ni 14 chu quarantine an nih zawhah chhuah ve an ni a, doctor in an check up vek a, doctor in a tha e tih zu zuiin chhuah tir an ni. A nih chuan hemi lockdown chungchangah nangma mimal vei zawng han sawi duh te i nei a. Lockdown a nih hianin kan buai khawp mai a, khuaah chuanin harsa te te nitin eizawng chawp te kan awm avangin kan buai khawp mai a. Chulai karah chuanin engtin nge niang kan ti a, kan rilru pawh a hah ve hle a. Pawn lam atangin hei Tanpuina te Chief Minister Relief Fund atang hianin cheng 80 kan hmu a, a bakah tual chhung atang hianin mi thahnem ngai te pawl hrang hrang te atangin sum leh pai kan hmu bawk a, chung sum leh pai kan hmu atang te chuanin a zualpui tak tak te chu kan inkham dawl ve a, chutiang chuanin kalpuina kan han nei phawt a ni. A nih chuanin hemi Thingsai khaw chhungah hian duty post engzat nge? Thingsai khaw chhungah hian North leh South ah hianin duty post hmelhret tak kan nei a, a bakah hetah khaw chhungah hianin khawlaiah hian hmun hnih kan nei a, a laiah centre ah chuanin khaw chhunga duty te hnenah Thingpui lo vel te kan supply thin a, chhun zanin chum main office ah chuanin duty kan nei a, tin thim leh hmara kan duty te pawh chu a tul anga darkar te bikhiah niin a tul lem tlaivar a ni. Hemi border velah hian duty an awm em? Awle, border ber hi kan kan ven uluk ber chu a ni a, tuni chu Burma border a awm kan ni a. Thingsai atanga kan duty nei KM 13 vel a hla a ni a, hmun hniah duty post kan nei a. A tan tirah chuan MAP leh yma an duty dun a, chumi hnu ah chuanin Assam Rifle section khatin min rawn pui ta a. Tunah hianin Bungkhawkai kan tih border tep road berah hianin Assam Rifle leh MAP te an duty a, tin chu leisen kaiah hianin Uaime bik kan duty a, tah chuan ke a kal ngai a nih avangin a hau tak deuh vek a, bungbawr deuh taka ih kal nan chuan a buaithlak deuh avangin tualchhung mi kan duty bik a. Hemi kawngah hianin kan inphak thleng lai hian motor hman zel a ngaih avang hianin kan buai hle a, sum leh paiah pawh kan indaih loh phahna min thlentu a ni a. Tin, kan duty na hmunah hianin eng kan nei lo a. Assam Rifle te chu generator nen a inchhawp thei a, Police pawh eng an rawn la thei a, an rawn supply thei a, keini duty na lamah hian eng kan nei ve thei tak lo mai a, chu chu kan hmu tan viau tak a ni a, hei hi kan hotute pawh hian min rawn ngaihsak se tih hi kan chak khawp mai, engemaw solar battery hmanga neih ve thei hi kan chak hle a ni, foreign atanga lo lut tur te lo danna hi. A bulpui ber a nia, hei uluk taka ven hi kan duh a, a lama hla tham a, ka sawi ta ang khan KM 13 lai a hla a nih avang hianin duty inthlak thleng hi a buaithlak tham a, ei leh bar tur inpek chungchang te pawh hei kan sumsen natna tak pawh a ni a, tin duty te hnenah duty te silpawlin a inkhuh hulna tur te a bang tur te pawh. Hnahtial DC in min rawn pe a, hei pawh hi kan lawm hle a, Hnahtial DC chungah pawh lawm thu ka han sawi nghal bawk a ni e. Aw, kei hi Bill Sangpuia Thingsai Task Force Secretary ka ni a, hei vawiinah hian Hnahtial District Focus lam atangin helai Thingsai hmuna Task Force te duty dan leh hmalak dan ah chip chiar a min rawn hriatpui turin min rawn tlawh a, kan lawm hle a, Task Force thingsai hmingin lawmthu kan sawi a, chumi rualin an rawn thlen tur hi information ah te lo dawng lawk ni lang chuan ka laia thingsai Task Force committee member te pawhin lung deuh taka lo hmuh pawh a tha kan ti a, mahse inbiak pawh te har avangin a duh angin an beisei angin kan lo dawng sawng lo pawh a nih a rinawm a, chutah chuan an mihriat thiamna pawh kan ngen a, chuan an rawn kal chhan angin helaia covid 19 a hri leng laka kan him tlan nana sorkar ina ruahmanna siam Thingsai Task Force tena kan lo hmah ve dan leh Hemi kan hma dan aimah hian sorkar atanga tanpuina kan dawn hi ka han sawi zui zui ang a, a kim chang lo deuh a kan lo sawi nih pawhin hriatthiam kan ngen a. Sorkar atanga Covid 19 hripui laka inven nana Task Force thingsai tena kan dawn te hi CM Relief Fund kha Keini hi International Boundary ramri hrula awm kan nih avangin District level atang khan Category ABC an then lai khan Special ah kan awm a, cheng sing riat lai mai kan dawng a, kan District ah chuan dawng tam ber pawh kan ni a, kan lawm hle a ni. Chuan Disaster lam atang hian cheng sang ruk kan dawng tawh bawk a, tin nimin May ni 23 khan, ni 23 April khan SDO Hnahthial leh SDPO lam atang tein min rawn tlawh a, anni hian buhfai te mask 75 lai te Sipolin panga leh cheng 10,000 min rawn hlan a, tin kan sawi hmaih theih hauh loh sorkar ina hmalakna anga tuna kan dawn tak hma khan Kan bialtu mla Minister ni bawk Pu Thangte hian min rawn ngaihtuah em em a, a chungah hian a Zoram pum huapa a buai em em lai hian a bial te hi min rawn ngaihven reng a, a chungah hian kan lawm a. A ni hnen atang hian sorkar hmalakna kal tanpuina kan dawn hma pawh hian pawisa fai cheng 10,020 leh buhfai dal, alu, tel, Hi tum hnih lai helaia Covid 19 kan dona vanga kan inkharkhitna a chhungkaw harsa tak tak te a bikin khatiang tuam hlawm nanah khan kan dawng tawh bawk a ni. Hei hi kan bialtu mla min rawn tanpuina leh min ngaihsakna ah hian Thingsai khawtlang hmingin a task force mai ni lovin a Thingsai khaw pumpui hming hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh bawk a ni. Tin, kha kha sorkar lama i tanpuina kan dawn te te a ni a, chu mai ni loin kan khawtlangah hian hei kan awmna hmunin a zir ngang a niang chu international boundary hnaih takah hian kan awm avangin keimahni khawchhungah pawh hian kohhran ang te, kohhran hrang hrang ang te, pawl ang te, kohhranah FOD pawl hrang hrang bik te. Chuan mimal thahnem ngai atang hian cheng sing sarih zet hi donation hi kan hmu tawh bawk a ni. Hei hi kan khawtlang he hridona kawngah hian kan lungrualin kan tangtlang hle a ni tih entirna niin kan hria a, kan lawm hle bawk a ni thil pek min petute lakah hian. Tin kan duty na hmun hi sawi ang khan khua atang hian KM 14 dawn lai mai hi a ni a, Bung khawkai hemi kawngpuina pawh zawk hi KM 14 tih a ni a, hei motor kawngin a tan tlang a, motor a kal thei a ni a, chuan a tiau lui chumi bung khawkai chhakah chuan a lui hna lampang KM hnih chuang zetah hian Thingsai ram atanga Thingsai rama a rawn kai theihna tuizawl lui chhuah kan ti mai a, lei sen kai a awm bawk a, hetan hian duty a ni bawk a, kan duty na hmun hi hmun khat phei hi chu a hnai zawk a la lui nghal lam zawk hi chu ke kal ngai a ni a, tunah hian Assam Rifle leh Second Battalion MAP te duty chhunzawm zelin a lui nghal lampang zawkah hian kan YMA YMA hi branch nih kan nei a, Thingsai branch YMA leh North branch YMA te kar khat zelah inchhawkin kan riak a ni. Chuan duty na hmun hi chutiang chuan ni avangin riaka kal ngai te a ni a, chulai karah chuan helaiah thingtlang mirethei harsa tak tak hnathawh tul tak tak kan nih lai hian he hrileng laka kan himna hi keimahni tan mai ni lovin khawtlang tan ram tan a ni tih hriain i he lovin tun thlengin riak tur te pawh hi kan la inhmu a, kan la in volunteer chho zel a ni. Tin, khawchhung lampang dinhmunah hian chuan ih a lut leh chhuak hi uluk takin kan duty a, chuan khawchhung bikah hian chuan sorkarin a ruahmanna siam ang khan ih hnathawk lo thei lo kan ni a, kan thawk a, kan hnathawh te vang hian tlema inthlah dul zalen tei chhuak tam deuh chan te pawh kan chang a, mahse hei hi chu ngaihmawh thamah kan ngai lo a, a lut leh chhuak hi uluk takin kan duty chho a ni a. Chuanin tin helaiah hian ih kan sawi tawh ang khan international boundary hnaia awm kan nih avang khan Lunglei district sub headquarter YMA te chuan central YMA te pawhin min rawn tlawh a. Kan hmun hi chengker viau mah sela chu tun hmu dinhmunah hian chuan ah ram hrang ah thenawm ram zi kan nih avang hian tlawh pawh pawh kan hlawh a. Min rawn tlawh tute reng reng hian ah kut thlawnin min rawn tlawh lo va, helaia kan duty dan te leh ah kan duty na hmun hi hmun pawimawh a nia thahnem ngai takin lo ti hram hram ru aw chutiang ka tiang tia min fuih rual hian kut thlawt lovin thil pek eng aw te te hi kan i dawng ve reng a, an chungah kan lawm a, an meh an laka kan thil dawn te a fakin a chiahin sawi chiah lo mah ila an chungah khan kan lawm hle a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Tin, ka han belh hlek duh chu tunah hian lockdown hi May ni thum thleng tih a lo ni ta a, lockdown hi helaiah A hun tawp May ni thum lo thleng pawh ni ila, helai ram chhungah lo him pawh ni ila, kan thenawm ram te, kan thenawm state ah te hian heng covid 19 positive ang hi a lo awm chho, vanduai thu la a lo awm chho ta se la, chuvang chuan international boundary ah duty ngai leh inter state boundary ang hi chu duty pawh hi rei rei deuh hlek awh turah pawh kan ngai a, chumi tur pawh chuan khawtlangah pawh kan inzirtirin kan infuih a, Myanmar lamah te pawh hei Tahan maiah te pawh an hmu a, chuvang chuan international ang chi chu sorkar pawhin ah lockdown luh tawpah pawh hian duty hi chu a chhunzawm awm mai awm mang e tih hi ngaihdan nghet tak kan nei a, chuvang chuan a district ang te ah a state ang te pawh ni sela kan sorkarah hian keini awmna hi khatiang hun te lo thleng a neih chuan duty hi tul tak chhunzawm ngai reng tur kan nia vang hian helaia Lunglei district hi ah kan sawi lo thei lo a district hrang ang hian awm tawh mai la ah tam takah hian min hmui a chuan a state ang te a sorkar ang te pawhin helai hmun hi duty awh rei ngai hmuna kan awm avang hian min rawn theihnghilh lo hram hram turin ah kan han ngenin kan han chah bawk a. Tin chumi rualin khawchhung duty ah pawh hian ah kan puang cham chi a, ah lut leh chhuak ah pawh hian chhungkaw tin hian duty ni khat tal hi chu ah ih kan nei thei tur a ni tiin ngenna kan siam a, duty tur pawh hi. Naktuka duty tur hi vawiin tlaiah amaw zanah amaw kan puang ang a, an hming kan han lam ang a, khami huna ni khat tal khawtlang ram him nana lo duty thei tur khan kan inngen bawk a. Chutiang chuan kan phak ang tawk chuan hma chu kan la chho vel ve zel a ni tih kha ka han report theih a ni e. Kei hi Doctor LD Lalruatpuia ka ni a, PHC Thingsai Medical Officer ka ni. Hei Covid 19 khawvel pum a tihbuai takah hianin keini PHC Thingsai lam pawh kan theih tawpin kan lo inbuatsaih ve a. Sorkar lamina min rawn tih angin screening point hi siam ve niin Thingsai Police check gate ah khuanin siam a ni a, ni 28 February atang khanin screening tan neih niin Thingsai Police check gate close down a nih thleng khan February ni lo March ni March ni kua thleng khanin screening hi neih zel a ni a, NGO leh VC lam te leh kan Police Department te tangkawpin khulaiah khuanin hmun dang atang rawn kal ang chi ho kha screening kan lo nei zel a. Questionnaire te zawtin Covid 19 an vei nge vei lo tih questionnaire kha kha kan nei a, chumi hmang chuanin screening kan lo nei thin a ni. Sorkar laipuiin lockdown a rawn puan takah chuan keini khua pawh theih tawpin hma kan la a, village task force te nen tangkawpin kan theih tawp kan chhuah ve a, lockdown chhung hianin damdawi in kalphung te pawh keimahnin kan siam danglam ve a. OPD ah hianin ni khatah mi panga aia tam lo entir thin ni se kan ti a, tin OPD a rawn kal reng reng te hi a theih hram chuan mask rawn hre ni se tiin OPD an rawn thlen hnuah pawh in entir hma hianin hand washing kan tih ang kha i tih tir zel an ni a, kut fai taka an sil hnuin OPD ah a chhungah in entir turin an rawn lut chauh thin a, tin casualty ah pawh Damlo rawn hruai te mi pathum aia tam lo ni se kan ti a, chuan casualty luhna bulah sawn hand sanitizer kan dah a, tah chuanin damlo rawn entir tur leh a rawn hruai tur apiang te kha kut tihfai zel se tiin thu kan dah ve a, chutiang chuan tha takin mipui te pawh min zawm sak a, an rawn luh hmain an kut te tifaiin tiang khanin damlo kan en chauh thin a ni. Aw isolation ward chungchang hi tlem han sawi leh ila tha in ka hria a, covid 19 suspect case emaw a vei emaw an lo awm palh a, indah hranna bik tur hi PHC ah hianin covid 19 isolation ward hi a hrang a siam ve a ni a, khum pahnih hmeichhe tan leh mipa tan siam a ni a, locker, IV drip set khaina Engkim ang kha eng felfai taka dah a ni a, amaherawhchu zun in hi a chhungah attach theih a nih loh vangin a hrangin zun in hi chu kan siam a ni. Aw, Aizawl atanga rawn haw leh state pawn atanga rawn haw te helai Thingsai khua an rawn thlen hianin quarantine zel an ni a, facilities hi hmun thumah neiin RD Rest House-ah leh Forest Rest House leh High School ah kan nei a, chungah chuanin a vaiin mi 31 kan dah a, amaherawh chu chung ho chu kan chhuah vek tawh tunah hian quarantine facilities a an awm lai hianin engmah natna leh harsatna ang chi nei loin hrisel takin an awm a, an awm hun an awm hun chhung anga kan ruat ang te ti zoin tunah chuanin an vaiin release vek tawh an ni. Tin, ni sawm. April khanin Myanmar lam atang rawn haw pakhat nula kan nei a, chu chu tunah hianin home quarantine tir mek a ni a, ani pawh medical staff ten an theih ang angin an inah te kal chilin an hriselna te leh in enkawl dan tur guidelines kan hriat ang ang te kan hrilh a, chutiang chuanin kalpui a ni a, tunah hianin ani pawh quarantine zo tep tawhin naktuk ni 25 hianin home quarantine ani pawh a complete dawn a ni.